Hei nizan khanin paruk lai mai naute duam tak tak kan han nei thar leh ta a hei a pui pawh hnute tui a nei tha viau thawkhat mai hei a chau a ni a mu a nih hi hei a naute te hi hei an an mawng bawr lian khawp mai hei mawng bawr lian te mawng bawr lian te an ni ringawt mai hei an hmuhnawm sep sep khawp a nia hei hi vawiin hi an nikhatna chauh a la ni an hmuhnawm sep sep khawp mai hei. Nizan khanin ahh dar sawm vel atang khanin ahh a nei tan a dar sawm dar kaw vel atangin a nei tan a tichuanin dar kaw dar sawm sawm pakhat sawm pahnih thleng ehh a nei a chuanin dar khat chho velah ehh a hlam te tlaiin a duh tawk ta a ni. An hmuhnawm sep sep khawp mai hei an hmuhnawm sep sep khawp mai hei a pui hi kan tih lang chiang deuh ange aw hei a lian tha khawp mai chuan hei a naute te an nih hi ve mai mai na aw Pathian zarah. Naute duhawm tak tak tha tak tak kan nei thei a engkimah hianin Pathian hi ring tlat ila Pathian chuanin engkim a ti thei a mihring tih theih phak bak hi nasa leh zualin thil tam tak a ti thei a ni tih hi ring tlat ang u he video en tute Lalpa chu ring la thil tha ti rawh he ramah hian awm la rinawmna um zel ang che. Lalpan malsawm zel cheu rawh se. Amen.